Samurai. Samurai noodles hi Nepal product ania chum lo in a roi nei thea chum pe chuan tui takani cheng som ni man chawnia zor chhong du le la du tan super stockist rate kits agency zema bok veng lai an hoi phone number kan talana te hian biak thei reng an ni e Samurai. Lo e ve thil che.